Hlimna kailawn Bungkuana Lal Isua hmutu piangthar rapist pakhat inpuanna chu Bung hmasa lamah khan mi chi hrang hrangin hlimna leh thlamuanna an zawn dan leh Lal Isua hnenah chauh hlimna tak tak a awm a ni tih an hriat dan anmahni sawi ngei kan ngaithla a. Kawng chi hrang hranga zawngtute chuan Lal Isuaah chauh hlimna tak tak a awm a ni tih an sawi theuh va, a dikzia anmahni nunah ngei an lantir zui a. Chung mite chu tunah hian Pathian tana mi thahnem ngai leh an hun pumpui hmang zova chanchin tha theh darhtu leh ram thim ram rova Isua hming puangtu an ni ta. An chanchin hriat zui zel a chak awm hle na a. He lehkhabu a kan tih lan tum ber chu hlimna leh muanna zawngtuten kawng dik an hmuh theihna tur leh kawng dik lova kal hlauhawmzia kawhhmuh hi a ni a, kawng dik hmutute leh zawhtute chanchin chu sawi ngai lovah kan dah a ni. Kan lehkhabu buatsaih chhan tih hlawhtlin leh zual nan mi pahnih chanchin tarlang leh ila a thain kan hria, Pathian ropuizia tarlan nan kan ti a ni. A hmasain pawngsual hrat tak, a that lai hun zawng zawng pawngsualna suala inhmang zo chanchin ama inpuanna ngei kan ngaithla hmasa dawn a ni. Tunah hian Pathian rawngbawlin a hum pumpui a hmang mek a, Pathian pawhin hriak a thih a, a hmang tangkai em em a ni. Tuna i lo ngaithla ang u le, ama sawi danin kan dah dawn a ni. Sawi tlak hauh loh, ka chanchin ka sawi tur hi ngaihthlak hrehawm in lo ti viau mai thei. Mahse, Pathian hmangaihna leh thil tih theihna in ka nuna tih danglam thu ka sawi dawn avangin a tir lama ka chanchin ka sawi tel ve loh chuan a Ka sawi tel ve loh chuan a famkim dawn si lo va. Chuvang chuan ka chanchin chu bung hnih a thenin bung khatna chu sualna khawvelah tih ni se, bung hnihna chu Krista hmangaihna khawvelah tih ni se. Chutiang chuan ka han sawi dawn a ni, in lo ngaithla hram a ni ang chu. Bung khatna, sualna khawvelah. Naupan lai atanga tleirawl kum 14 mi ka nih thlengin mite fak kai ve hial khawp a nungchang tha leh dik puin ka nung ve thin a. Ka nu leh pa hi Kristian piangthar tha tak an niin Kohhran pawh a kut ke berah Kohhranah pawh a kut ke berah an tang a. Keini an fate pawh Pathian thuah min kaihruai hnehin Bible hriatna lamah te min zirtir nasa em em a. Kan unau hi pali kan ni a, kan zavaiin Kristian naupang fel tak leh tha a sawi kan ni thin. Chutianga naupang fel leh tha a sawi hat hat kan nih lai chuan kum 15 ka nih kum pawl kua ka zir kumah kan pawl ami pakhat harh ang reng tak, mahse zaidam tak si nen hian kan inkawm ngeih thar a. Thian inkawm ngeih tak an sawi ang hian kan inkawm ngeih a, khawi i lo kalna apiangah kan inzui chawt a, sikulah pawh kan thu dun chawt thin. Amah hi chhungkaw hung tak leh hausa tak atanga lo chhuak a ni a, sikulah hian ei tur leh in tur a rawn keng tha thei thin hle mai a, chungte chu min pe ve thin a, pawisa pawh nitin dollar 20 aia tlem lo hi a rawn pai reng thei bawk. Kei aiin kum khatin a upa a, rilru lamah erawh chuan chuti lua a ni bik lo. Tin, an chhungkua hi sakhaw lam ngaihsak em em lem lo an ni a, kohhran zawm bik nei lovin an tal mai mai thin a ni ber. Chu mi kum kum tawp exam zawh hnu lawkah chuan ka thianpa chuan kan sikul compound chhung ni si thingkung din thelh hruangna hmunah len vah a rawt a, kan leng dun a, tah chuan thil chin tha lo tak mai chin chhuah min chin chhuah tir ta a ni. Ani chuan a lo ching fo tawh thin a ni awm e, chu chu masturbate Zahmawh hrawt a ni. A tirah chuan ka duh lo viau a, mahse mi nawr luih tlat avang leh amah in ka zahmawh chu mi hrawt sak a tum tlat avangin ka dang tei ta lo va, mi hrawt sak ta a, chuta tang chuan tlema a nawmna ka lo hriat ve tak avangin ka ching ta fo va, chu chuan ka nun a hruai sual ta a ni. A hnu deuhah chuan chutianga mahni inhrawt fo ai chuan hmeichhe Pawl tur zawna chakna hrik thlak chu a tih chi berin ka hre ta a, pawl sawm kan zir kum chuan tlangval inti ve tak ka ni tawh bawk a, ngaihzawng pawh ka nei tan ve ta hial a, ka ngaihzawng ngei chu tisa chakna hmanpui atana sawm ka duh ta tlat mai a, ka sawm ta ngei reng a, a tirah chuan a han tang deuh va, mahse ka tih luih tlat avangin a tang zo ta lo va, ka tlawm ta a, hei hi ka hmeichhe pawl hmasak ber a ni ta. Tichuan hun remchang tak vawikhat ka hmu leh a, mahse ka ngaihzawng chu a lo khauh ta bur mai a, nasa taka ka thlem pawhin ka thlem thlu zo ngang lo va, ka hlawhchham ta thak a. Ka ngaihzawng laka ka beidawn avang chuan hmeichhe dang beih tur ka la melh ta reng a, chu chu nun sual buru taka lo luh tanna tur hmahruai a lo ni ta. Heta tang hian ka tal chhuak leh thei ta lo va, pawng sual tu hming thang hriat chhuah theih si loh hmeichhe tam tak tichhetu ka lo ni ta a ni. Kum tawp final exam dawn hnaihah nikhat chu ka thian kawm ngaih ve tak pakhat inah ka leng a. Mahse amah chu a lo awm lo hlauh va, an monu pasal nei hlim hlawt hi amah chauhin a lo awm a. Amah hi khaw dang atanga kan khua a pasal rawn nei a ni a, kan la inhre ngai miah lo va. Chutia ka leng lut pawh chu hmuh ngai loh hmuh angin kan in en ringawt a, biak pawh kan inbe mai lawk lo va. A hnu deuhah chuan, Khawnge i chhungte hi an awm zawh? tiin ka be hmasa ta a. Ani chuan, Farm lamah an kal vek a nih kha, eng nge i duh tak? tiin mi chhang a. Eng dang duh hran lo ve, ka lo leng lut mai mai a ni. Hei kan khuaah pasal i rawn nei thar a, kan khua hi nuam i ti awm em? ka ti a. Ani chuan, A nuam dawn khawp mai, he mi khua a mi hi i ni maw? a ti a. Ni e, tih pahin thutthleng pakhatah chuan ka thu a, ka rilru chuan thil sual tak ka ngaihtuah leh ta pek a, A chhungte an awm loh chuan ka pawngsual thei maiin ka ring a, remchang ka melh ta ran a. Amah lah chu a sen no suah mai a, a pian lah chu a nalhin han hruai nawk nawk atan ka it ta hle mai a. Ani chuan, Tikhan lo thu rawh, thil tih fel lawk tur ka nei a, a ti a. An nupa mutna pindan ni ngei turah chuan a lut phei nghal a. Chutih lai tak chu hun remchang tha ber niin ka hria a, kawngka pui chu ka kalh tha vat a, a luhna pindanah chuan ka lut phei ve ta a. Chutia an pindanna ka lut ve ta mai chu mak ti tak hian mi lo en a, a mitmeng pawh a dul nghal rawih a, enge i rawn tih dawn mi han ti a, kei chuan ka kawng hren kara chem te fawng vuan chung hian i it awm reuh em mai a, vawi khat na reng reng chu mutpui ve che ka chak a, ka rawn lut ve ngawt a nih hi ka ti a. Tichuan, mi tuma hnenah i sawi chhuak tur a ni lo, i sawi vaih chuan khawvel eng hi i hmu leh tawh ngai lo vang, i hria em? ka ti a, mahse engtin mah mi chhang lo. Mi hnenah i sawi angem? ka tih leh chuan sawi lo vang a ti ta a. I sawi lo chiah ang maw? ka tih chuan sawi lo vang a ti leh a. Tichuan, mut pindan atang chuan ka chhuak a, Pawnah ka chhuak zel a, ka kal ta vang vang a. Chu minute lai leh zanah chuan chanchin ka ngaihven reng a, a tuk lamah pawh beng ka chhi reng a. Mahse kha nu khan engmah a sawi lo a ni ang, engmah thawm a awm lo. A hma ang bawk khan engmah a sawi ngam ka ring lo va, ngaihthat takin ka lo awm ringawt a. Mahse chu mini zan dariat velah chuan ka pindana lehkha ka chhiar laiin Thutkhawmna pindana ka nu leh pa leh mi tute emaw inbe thawm leh ka hming an lam rik thawm hi ka hre ta tlat a. Buaina a awm a nih ringin ka pindan kawngka chu zim te hian ka hawng a. Ka va enthlaknak chuan chhun lama ka hmeichhe pawngsual pasal leh a thiante an lo ni reng mai a. Hmeichhe pasal ngei chuan ka pa hnenah in fapa in ka nupui a pawngsual a, police kan man tir dawn a ni a tih hi ka hria a. Chu veleh ka inha tha sawk sawk a. Ka mutna pindan thlang lam tukverhah chuan ka zuang chhuak a, ka tlan ta vang vang a. Chu mi zan chuan veng lehlam daiha awm ka thianpa hnenah ka riak a, anni chuan chanchin engmah an lo hre ve lo va. Chhuan lam tha tak eng emaw siamin a nu leh pa chu pawisa puk ka dil a, an lo rem ti mial a, dollar zanga min pe a. Chu mi tukah chuan kan khua chu ka tlan bosan ta a ni. Kan khua atanga hla tak Mel sangkhat laia hla ka pan a, tah chuan hun engemaw ti chhung ka khawsa a, pawisa hmuh dan tur leh hmeichhe pawngsual tur ringawt ka ngaihtuah a, ka hlawhtling thawkhat viau nghe nghe a. Kum 45 vela upa nu hausa tak, pasal sun tawh hi an inchhungah ka tawng fuh a, amah chauhin a lo awm remchang hlauh va. Hetih lai hian pistol ka nei tawh a, chu nu chu pistol a tin chungin a pawisa neih zawng zawng mi pe turin ka va va, mi pe lo ngam si lo va, Dollar sang ruk hi mi pe a, kalsan leh nghal mai ka tum a, mahse ka rilruah chuan sual na ka nei leh ta thut a, pistol a tin chungin ka kuah thlu a ka sual zui ta a ni. A tangam vak lova ka hlawhtling thei ta. Chu mi hnu chuan ka chhuahsan ta a, chu mi chawhnu lamah chuan ka pawng sual nu chuan police ah a lo report a ni ang. Police te chuan min zawng a, khaw chhungah a hlawp hlawpin an vak tar a, min zawng ta chiam mai a. Chu mi thu ka hriat chuan a rang thei ang ber a, chu khua chu chhuahsan a ngai tih ka hria a. Khualzin bus ah ka chuang a, khawi lam nge ka pan dawn tih pawh ngaihtuah lovin ka pawng chhuah ve ta ringawt a. Tlai lam dar nga velah khawpui lian tak pakhatah ka lut a. Chutiang chuan khawpui hrang hrangah lut kualin mi pawisa chhuhsak leh hmeichhe pawng sualin ka khawsa thin. Ka hmeichhe pawng sual zawng zawng hi 13 an tling a, mahse tumah ka that lo. Pasal nei lai mi paruk an tel ve a, a tlangpuiin kum 70 leh 30 inkar mi an ni deuh vek a, kum 40 chung lam mi pakhat a tel ve a, chutiang chung chuan police in min man chhuak thei ngai lo. Keimah ka inpek hunah chiah pawngsual tu hmingthang tak leh mi pawisa chhuhsak tu lar tak chu tunge ka nih an hre chhuak thei ta chauh a ni. Police hnena mahni leh mahni ka inpek hnu chuan roreltu hmaah min hruai a, roreltu chuan kum 25 lung intang turin mi hrem ta a ni. Police hnena ka inpek dan chu ka dam chhung nun chanchin bung hnihnaah ka tarlang ang e. Bung hnihna Krista hmangaihna khawvelah Suahsual rawngbawla khawpui hrang hranga ka vah vel lai chuan vawikhat chu khawpui lian tak pakhatah Pathianin a hman em em evangelist pakhat hian chhandamna beihpui a thlak a, a rawngbawlna chu Pathianin mal a sawm em em a. Thlarau Thianghlimin hna a thawk nasa bawk a, mi tam tak an pian thar an piang thar ruih ruih mai a, sualna chi hrang hranga inhnamhnawih tual thattu te, Pawngsualtu te, ruk ruk leh mi ruk hmang te pawh nawh chi zuar chuan Lal Isua chu an pan ruih ruih mai a. An sual thupa te chawiin mittui nen Pathian ngaihdamna dilin an au a, nun thar an chang hlawm a. Chu mi khawpui ropui takah chuan zan khat chu tum loh deuh maiin ka tel ve a, tel tum renga kal ka ni lova, pawngsual tur hmeichhia tu emaw ka tawng fuh mahna tih beisei a kal ka ni zawk. Mipui tam tak punkhawmnaah chuan hmeichhe maltla 2 khat va tawn theih ka inring a ni. Chutia ka va tel ve chu engtizia emaw ni, mak tak maiin inkhawmpui nung tak boruak chuan min lo hip ta tlat mai a. Ka ngaihtuahna bawlhhlawh tak mai, sualin a tihchhiat vek tawh chu a lo thang harh a, Pathian thusawi ngaihthlak chakna ka nei ta tlat mai a. Hmeichhe lam reng reng ka ngaihtuah thei tawh lova, Ka thlarau tui hal tak chu a thawkin a thaw huam huam a, nun thar neih duhna leh hlimna nung neih duhna lian tak chuan ka thinlung a tikhat zo ta a. He mizan hian thuhriltu chuan Johana bungthum chang 60 hi chang thlana hmangin Pathian hmangaihna thu a sawi a, Pathianin hmangaih thei lo tumah a neih loh zia te, misual ber leh bawlhhlawh ber te pawh thian anga a kawm thin thu te leh A chhandamna chu mi zawng zawng tan a nih zia te, a hnena kal apiang te chu tumah a hnar ngai loh thu te, thisen hlua a lo silfai sak thin thu te thiam leh nung takin a han sawi a. A thusawi mal tin mai chu ka tan a nung em em vek a, ka thinlung sak tak chu tubaw va chhut leh kawl hnama chhun sawk sawk ang hian an na ta em em a. Chutih rualin mei alh angin ka sualna te chu a rawn hal kang duai duai mai bawk a. Chutianga ka han awm ta mai chu mak ka inti a, a chhanawm reng ka hrethiam lo va, Thlarau Thianghlim hnathawh a nih han rin ngaihna pawh ka hre lo reng reng a ni. Chuti chung chuan keimaha a hnathawh dan chu han haider theih rual a ni lo va. A chiang em em a, ka taksa pum mai pawh hi a kehsawm vek thei hial dawnin ka hria a. Chutia a ngaihna hre lo taka ka awm lai chuan thuhriltu thusui pakhat, Lalpa chuan i chhandamna tur leh chatuan nunna hlim chatuan nun hlimna i neih theih nan i sualna zawng zawng ka phurhsak che a, chatuan thihna i chan tur ka chansak tawh che a, i awm ang ang khan lo kal la, ka lo ti thianghlim ang che a, ka lo chalh Ka lo chawlh hahdam tir ang che, tiin a ko che asin. Tunah hian i Lalpa hnenah chuan i kal nghal dawn lawm ni? a han tih chuan ka thinlung chu a puak keh ta pawp a, ka ding chhuak thut a, aw ring tak hian ka thlarau i chhandamtu i hnenah thu a rawn thlen ta a, Tunah Lalpa ka duh ka thlang tawh a, i thu chauh ka ring ang, tiin mittui tla zawih zawih chungin ka au chhuak a, ka aw chu a thangkhawk rum rum i niin ka hria. Thuhriltu chuan min rawn en a, Hlim hmel pu tak hian, Hallelujah, Lalpan a hmu leh ta, tiin a au a. Chu ve leh Zaipawl rual chuan, Tlangsang tak leh luikawr thim tak ata leh lungpui phen atang te chuan, Lawmru beram ka hmu ta, a ti. Lal thut phah vela angel ten an lo chhawn, Hallelujah, Lalpan a hmu leh ta, tih hla hi mawi em em leh Lungkuai em emin an sa dup dup a, an zairi chuan inkhawmna hmun chu a luah khat a, chung lam vansang lamah a chho a ri chho ruai ruai a, van mi thianghlim ten an lo chhawn bawk niin ka hria, a ropui ngei mai. Zaipawl ten hlan sak lai chuan Pathian hnena inhlan thar te chu mittui tla zawih zawih chung leh Pathian Au ruai ruai chungin an lo ding chhuak ve zawih zawih hlawm a, tap thawm nen, Hallelujah thawm nen, lawm avanga au rawl nen kan ri mup mup mai. Inkhawmna a lo kal zawng zawng te chuan Thlarau Thianghlim baptisma kan chang ta vek emaw tih mai tur a ni. Pulpit lamah chuan ka phei a, thuhriltu hmaah chuan ka va ding a, mittui tla zawih zawih chungin thuhriltu hnenah chuan, Pathianin kei misual hi min ngaidam duh angem? ka han ti a, thuhriltu chuan, Tlangval, Pathian chuan eng anga sual pawh ni la a ngaidam duh em em che asin. Thlamuang takin awm rawh. Lalpa chuan i sual zawng zawng a ngaidam che a, a thisen hluin a silfai tawh che, mi ti a. I ti tak zet maw? Kei misual bawlhhlawh hi mi ngaidam duh tak tak maw ka tih chuan, thuhriltu chuan, Lalpa chuan tu pawh ka hnena lo kal chu ka hnawt chhuak tawp lovang. Tu pawh ka hnena lo kal chu chatuana nunna ka pe thin, a ti asin. Chu chu ring rawh, hlau suh. Lalpan a chhandam tawh a che, i khawlohna zawng zawng a tlem fai tawh e, a ti a. Kei hi misual bawlhhlawh ber ka ni asin, pawngsual hrat, ruk hmang, chemte leh pistol hmanga mi vo ching ka ni asin, min hre chiang lo a ni, ka tan hian beisei ve tur a awm ngei ang maw? Kan tih chuan thuhriltu chuan, Ringhlel suh la ring mai rawh, Lalpa chuan a ngaidam tawh che, Lalpa chuan ngaihdam theih loh engmah a nei lo, i sualna i inhria hi thlarau thianghlim hriat tirna che a ni e, Lalpa chuan tun atang hian a fa ah a siam tawh che a, a rawn chen chilh tawh ang che, thlamuang takin awm rawh, a ti a. Mi rawn ban a, a kut a chelh a, ka kut a chelh a, hmel hlim takin mi chibai a. Chu veleh ka thinlung chu thlamuanna leh hlimna in a lo khat ta, ka rinhlelhna chu thawk leh khatah a kiang ta vek a, ka lawm ta em em mai a. Lal Isua chu ka bulah lo ding ve in lainat takin mi rawn thlir niin ka hria. A hmel duhawm tak atang chuan ka thlarau a rawn chhan dam tih leh chatuan nunna leh hlimna mi rawn pe tih ka chiang ta hle. Ka hlel tawh reng reng lo. Lalpa, zahngaihna a khat Pathian, kei mi sual, pawngsual hmang, rukruk hmang, mi rawk hmang hi min hmangaih a min ngaihdam avangin lawmthu ka hrilh a che. Tun atang hian i tan chauh ka nung tawh ang a, I rawng chauh ka bawl tawh ang. Ka sualna zawng zawng te kha i theihna zarah rulh leh vek ka tum ange, sual thupha ka chawi bawk ang, tiin ka au chhuak a. Thuhriltu chuan, Amen! Lalpa chu fakin awm rawh se, Lalpa thlarau chu i chungah awm rawh se, a ti a. Pulpit atangin a rawn chhuk a, mi rawn kuah a. Mi pawm ta vawng vawng a, chutah, Unaupa, Lalpa chuan a thlamuanna in hliah khuh che rawh se, engmah hlau suh la, Lalpa, i hnenah Lalpa a awm reng e, a ti a, pulpit-ah mi chhuhsan leh ta a. Tichuan, he mi hun atang hian ka dam chhung hun chanve lam bung hnihna chu Krista hmangaihna in a tuam khawvel tharah chuan ka hmang tan ta a ni. Ka tih tur hmasa ber nia ka hriat chu Police kut a inpek phawt a ni. Chu chu ka tih ngei ngei tur niin ka hria. Chu chu ka tih loh chuan Lalpa hmangaihna ka dawn hi a famkim dawn lovin ka hre ta tlat a ni. Lalpan mi ngaidam tawh a, ka sualna te pawh a thisen hluin mi tlen fai sak tawh a, a fa ah mi siam tawh a, a thlaravin mi chenchilh tawh bawk a, chuvangin ka chungah eng pawh lo thleng se ka hlau lovang. Ka zam hek lo vang a, Lalpan mi chhandam tawh avangin tun hma a ka sualna te kha ka puang vek tur niin ka hria a, ka thil tih sualna te hnenah sual thupha ka chawi tur niin ka hria a, ka ngawih ka ngawih bo reng chuan Lalpa thu ka zawm famkim dawn lo tihna a ni ang, Zela pawh min dah mai thei, mahse ka phun nawi lo vang, ka tun hma sualna te avang khan Zela chuan min dah ngei ngei ang tih ka hria, mahse ka hlau tawh lo, ka tlanchhe tawh lo vang. Chu mi tuk chuan thuhriltu chu a chenna ah ka va hmu a, ka chanchin zawng zawng hrilhin ka thil tum chu ka sawi ta vek a. Chu mi thu a hriat chuan a lawm em em mai a, mak a ti em em bawk si a. Chutiang taka ka lo khawsa thin chu a rin loh tak a nih avangin mak a ti a ni. Mahse sual thupha chawi ka duhna leh police kuta inpek ka duhna chu ropui a ti em em a. Mi tam takin an tih ngam zen zen lo a nih avangin chutianga ka han ti ngam chu ka rinna a chian zia leh a ngheh zia tih lan a niin a hria a, a lawm em em a. Police hnenah chuan ka kalpui ang che, nun thar i neih tak chungchangah thu hretu atan ka ding ang e. Tun hma lama i nun dan erawh chu ka hre lo va, chu mi thuah erawh chuan thu hretu ka ni ngam lo vang, a ti a. Tichuan Police hmunpui lamah chuan kan kal dun ta a, kan va thlen chuan thu dang engmah sawi khawtlai set set lovin ka sawi duh chu tlang takin ka sawi nghal mawlh mawlh a. Police te chuan mak ti tak hian min en a, Ka thusawi chu ngaihnawm ti takin an lo ngaithla a, ka sawi apiang chu police clerk pakhatin a lo ziak zel a. Ka sawi zawh hnu chuan thuhriltupa chuan ka pian thar ve tak thu chu a sawi ve leh a. Chu mi zawh chuan police officer te chuan a lawmawm e. Tlang tak leh huaisen taka i rawn inpe hi i fakawm khawp mai. Eng pawh ni se dan angin kan hreng nghal ang che a, roreltu hmaah kan hruai ang che a, roreltu rorel dan ang ang chu thu tawp a ni ang, an ti a. Tichuan thuhriltupa chuan mi hawsan a, police custody ah chuan min dah lut ta a. Mahni inpe ka nih avang leh chiang fel taka ka inpuan avangin police te chuan min ruat hle a, ei leh in tur te min pe tha viau va. Chu mi hnu a ni hnihnaah chuan roreltu hmaah min hruai a, roreltu chuan ka chanchin chu a bul atangin mi sawi tir a, ka sawi vek a. Tichuan ka chungchang rorelna chu a ni la la tlai lamah chuan a ti fel a, kum 25 zel tang turin ka chung thu a rem ta a, khawthim hmain zelah min dah lut ta a ni. Ka zel luhtu ka zel chhunga chanchinbu an rawn dah chu ka chhiar ve a, headline ah hian pawngsualtu leh mi pawisa chhuhsak hmang chu zelah dah a ni ta. Hmeichhia 13 a pawngsual hman a, mi engemaw zat hnen atangin chemte leh pistol a vau chungin pawisa a laksak thin a. Mak tak maiin a piang thar a, a pian thar hnuah amah leh amah police kutah a inpe a, roreltu chuan kum 25 zel tang turin a chung thu a rem ta a ni. Ti zawngin an rawn ziak kur nguai mai a. Tichuan zelah chuan ka tang ta ren rawn a, Pathianin min awmpui a, zel chhungah rawngbâwl turin mi ruat a, thlarau thil tih theihna in mi thuam a, thlarau leh taksa tih dam theihna mi rawn pe a. Chutianga ka awm tak avangin Pathianin roreltute leh thuneitute thinlungah thu a sawi a ni ang. Ka dil miah lovin belin min chhuahtir ta hlauh a, bela ka chhuah hnuah ka hun zawng zawng chu mi hmangaih em em tu Pathian rawngbâwl nan ka hmang tan ta a ni.